Kum 1988 niin tleirawl pakhat Lori Granger-in a chanchin a lo sawi a. Kum tam tak liam ta a thil thleng te chuan min kalsan thei lo va, thian pawh ka kawm tlem phah. Kan chhungkaw hming Granger chu anchhia ah hial an ngai hlawm a. College ka chhuah hmain ka thih loh chuan tualthah hmangah tal ka chhuah an ring a ni, a ti a. Lori hi Shadyside High School zirlai niin a tun hmanun vangin tu vak man an kawm duh lo a ni. Lori thian tha ber chu Megan hi a ni a, tleirawl che mak sak ve thin tak niin a huaisen em em a, mahse ruihhlo a duh ve hle. An school ah hian Lori a chhan fo a, An awm dun tawh chuan tuman lorry an chheihnawm nah ngai lo. Ni hnih liam hnuah an nghahhlelh em em. Shadyside High School prom night an hmang dawn a, lorry hi in candidate ve in an Vice Principal Bracken leh Principal Wayland an lo buai tawh hle. An school reporter chuan prom queen atana in candidate te a lo kawm kual a, Tiffany, ani hi lorry te in ep chiah a cheng tleirawl sual leh chimawm tak a ni a, Christy, a ruka school a ruihhlo zuar thin, prom ngaina em em lo, mahse school a hrem reng thin tu vice principal a huat vang hrim hrim a tel a ni. A dang zawng chu Tiffany te thian ho, Linda, Debbie leh Tiffany inchhiahhlawh ang maia a cheibawl Melissa te an ni a, The Wolf Pack tiin hming an inphuah nghe nghe. Class-a an zirtirtuin an nih tum te a zawt diat diat a, Loreen writer nih a duh thu an sawi chuan Tiffany leh a thiante an lo nui dar dar a, Enge i ziah ve anga? Ka nuin ka pa vit hlum i ti dawn ami? Debbie-in a lo ti a. Tiffany-in thil thleng tak tak alawm, khawpumin kan hre vek. A pa thih danah a nu chu rinhlelh ber a ni a, mahse evidence a awm loh vangin an chhuah tir a. A nu tha tu pawn kan ngai vek tho, Granger chhungkaw an chhia nih chu a lo ti a. Chutah lorry thiannu Megan thinrim thutin a bag atang chuan chem hrawl zet a rawn phawrh chhuak ta mai. Tiffany bulah nangmah vang a nih hi hre reng rawh tiin Dawhkanah chuan a ban a sat chiah a, Wolfpack ho chuan an rap hle. Megan rawn nui chhuakin a fiamthu mai mai a ni tih a sawi a, an sarin Principal office-a kal turin a ti nghal. Tlaiah lorry chu a hnathawhna restaurant-ah a buai nghal char char a. Tiffany te thian ho lo chawlin lorry-in tun hma atanga a star tawh Tiffany bialpa Taylor chu ei siam pahin a va melh deuh reng. Rei vak lovah an ei tur a va pe a, Tiffany ten mutsit taka lo tawng khumin, Enge prom night ah chuan i hak ve anga, in hnuk dawk mai rawh, Granger chhungkua tuman queen ni turin an duh lo an lo ti vel a, Lori rilru a na hle. Thim hnuah Taylor kha a rawn lang hlawl a, a jacket a theihnghilh thu sawiin Lori hian a lo dah tha khiau va, an chanchin te inhrilh tawnin an titi dun luam. Taylor hi thian kawm nuam ti mi a nih vangin thian tha pawh a ngah em em a, Tiffany te thil sawi kha engah mah ngai lo turin a ti a, Lori'n a ho lutuk, khatiang khan midang pawn min tawngkhum fo alawm tiin Taylor nen an inhmu fal thei chu a lai lek lek a. Taylor chuan prom queen ni ngei tura duhsakna hlanin a hawsan. Lori in a va thleng chu prom night ah a hak tur a kawr fual lei thar a khai haw a. Tun hmaa an lo mualpho tawh vang khan a nu hian prom-a tel turin a duh chiah lo va, mahse lorry hian an chhungkaw hmingchhiat tawhna a hliah khuh beiseiin tel ngei a tum thung. Tiffany-in a nu Nancy leh a pa an zirtirtu ni bawk Dan hnenah prom night-a a hak tur a lo hmuh vel a, an nupa chuan nalh tiin an fanu chu tling ngei turin duhsakna an hlan a, Nancy phei chuan i tlin ngei ngei a ngai, Granger chhungkua hian hnehna an chang tur a ni lo a ti a, a pa pawn a phurpui hle. Zanreiah Christy a ruihhlo hralhna man lam turin kawtthler pakhat a va kal a, a dawrtupa hmel hmuh tur a awm lo va, a reh deuh ṭhiap. Chutah hnung lam aṭangin hoodie sen ha hian hreipui nen a pan ṭhem ṭhem a, Christy a chek hlum ta hmiah mai. A tukah chuan candidates ho Bracken leh Wayland ten meeting an neihpui dawn a, Christy class-a a kal lo vangin a hming an lam deuh sek tawh. Debbie-in overdose-in a thi tawh niang a lo ti vel a. Hall-a midang an nghah lai chuan Loreen Taylor a lo melh leh reng tawh a. Megan-in a thiannu chu khak deuhin buaina lian zawk a tawp phah a hlauh vang a ni. Taylor te thian ho hi Prom King-a in candidate ve tho niin an zinga mi Jude hi Debbie bialpa a ni a, DJ hnenah Prom Night-a a hla play tur hrilhin a inti thu hle. Bracken-in candidates ho chu a koh khawm a, Christy a rawn inlan loh vangin Queen candidates atanga paihthlak a nih thu Bracken chuan a sawi a, final rehearsal an nei nghal. A tuk zingah Tiffany Exer la chu Lori nen an intawk a, Tiffany-in a ze ngai bawk chhuahin Lori chu ngeiawm tak takin a tawng khum leh a. Ka nun, i nu chanchin min hrilh vek alawm, prom night zan hlimawm ber chu i nuin zan lungchhia thlak takah a chantir a, rawn tel buai duh suh, midang buaina i siam mai mai dawn, in hnuk dawk ang che, a ti a, a kalsan. Chhunah chuan candidates te a nalh thei ang bera incheiin thla te an la a, lorry pawh a chhe lo hle. A nu chuan phurpui viau lo mah se a fanu hlimna a nih phawt chuan dan a tum lo va, i mawi hle mai tiin a thlah. Hetih lai hian hoodie sen ha kha pindan thim rupah lo awmin Prom Queen candidate chho thlalak a en a, Christy thlalak zawnah X thaiin an vai hian thah vek a tum ni awm tak a ni. Tlai thim dawnah Lori pawh Megan nen school an lo thleng chiah a, reporter Harvey-in an hun hman dan tur te lo sawiin zirlaite pawh an phur tlang hle. An lam mup mup lai chuan Miss Bracken-in zirlaite chu a ko khawm a, Principal-in an dan zawm tur te lo puangin ruihtheih thil laka fihlim vek turin a ti a, mahse zirlai zinga pakhat chuan an theitui in turah zu a lo pawlh hman. Bracken chuan senior prom hlut zia te a sawi ve a, an thlan tur te chu an school tana king leh queen nih phu ngawih ngawih, mi tha, nun ze mawi, Shadyside tana mi tangkai, an thinlung taka fel leh hmeltha an tih ber te vote turin a chah a, dar 11ah vote thlak hun a intan ang, a ti bawk. Bracken chuan candidates ho chu stage ah a ko chho va, mahse Tiffany leh a thiante an rawn tel ve reng reng lo. Chutah Tiffany nu Nancy-in hla a lo play tir a, Tiffany te thian ho America flag hmanga chei thawmhnaw sexy tak nen an rawn lam chhuak. Keini lo hi chu tling tur an awm lo tia zaiin lorry awm a ti nuam lo em em a, stage atangin a chhuk thla hmak. Megan tiangah thuin ka tling zo dawn lo a nih hi a ti a, a rilru a hah hle. Hemi hnu hian Lindai leh a bialpa Bobby-a'n room pakhatah chance neih an lo tum a, Lindai vote zawnna paper lo darh nuaiin a thlalak tuin emaw a lo cheichhiat sak a ni. Chutah kawngkhar ri deuh bur an hria a, Linda chuan thinrim taka va pan pheiin a ang buan buan a, Bobby-a'n lo en rengin a thawm a reh deuh hmak. Thim tham atang chuan Linda hlauhthawn hmel tak hian a rawn chhuak a, Bobby-a'n an en chian nak chuan a ril a lo tla pur tawh a, hoodie sen ha kha a hnungah a lo ding reng mai. Bobby-a'n beih let an tum chuan a ban a lo tan chhum sak a, a that ve nghal. Party na hall ah an lam mup mup a, Loreen DJ hnenah hla thlan tumin Jude khan an DJ a rawn hau zek a, chutih lai chuan Taylor a rawn lang hlawl. Lorry hnenah a mawizia sawi luam a, Lampuia sawm a tum lai takin hmeichhe pakhat a rawn ṭe chhuak ta chiam mai. Theitui an inlai ball ah Tiffany lubung ni awm tak an va hmu a, Mi pakhat thi dangin a bawh per hnu chuan a lem a ni tih han hre ve chiah. Bracken-in tu thil tih nge rawn inpuang vat rawh u a ti a. Tiffany-in tu nge a nih kan hre vek alawm, zanin hi hun rei tak kan nun puma kan lo nghah, kan hlut em em a ni tih pawh i hria tiin Megan a kawk siah siah a. Megan-in a lo pha ve tlat. Debbie-in in thian dun khan in ruahman a ni tiin Lori pawh a puh tel ve a. Miss Bracken-in tu thil tih nge kan la hre thei lova, mahse hetiang hi a thleng tawh tur a ni lo, hre rawh u tiin Megan te chu hrilh. Lori'n a thiannu a be fal vat a, a thil tih ngei a ni tih a hriat vang a ni. Megan chuan Lori lakah ha pha buai duh lova. A thiannu hmusit em em thintu Tiffany te tih chiai nan ti mah se Lori a lungawi chiah lo va, Prom Queen ka nih theih chuan mi ten min selna zawng zawng hi a kian vek ka beisei a, mahse fair taka hnehna chan ka duh ni a ti a, Megan-in a kalsan hmak. Hemi hnu hian Tiffany leh Melissa inhnaih takin an lam a, an principal in Lori hnenah a thil tur a rawn thlen thu lo hrilh a, a va en chuan tuimaw hnen atangin pangpar a dawng a, lehkha te ah thawchhama i thih lo ngei ka beisei tih a lo inziak. Megan kha hall pakhatah kalin Christy bialpa nen an inhmu a, a bialpa hnenah chuan Christy awmna an zawh chuan ani pawn a zawn ve char char thu a lo hrilh a, Megan ngaih a tha zan lo. Heti lai hian Debbie leh a bialpan chance an lo nei a, Jude chuan thinalh tak pein a nawr tir vel a. Fawh a tum lai chuan misual khan a hmaiah rod cut na in a rawn zai ta thut mai. Debbie a che tuar tuar a, Megan in an thawm a lo hre deuh vuai. Misual chuan Debbie a pan leh chhat chhat a, Debbie hlau lutuk chu tawlh hnung zel in electric in a sawk hlum ta a ni. An lamna hmunah current a su zawk zawk a, lorry kha rawn let leh mekin Tiffany-in a lo chang ran mai. Melissa-i pawh kiangah lo awmin Tiffany chuan lorry ngeiawm takin a tawng khum leh a, Ka bialpa i lo hel vel a, mi zawng zawngin an chhe dawng chhungkua an tih che hi Taylor hi i phu hlawl lo a ti a. A nu chungchang kha sawi lehin tun tum chu a tawng na khawp mai. I nu khan i pa kha a hrawkah chemtein a zeisak hnuah luiah thi turin a kalsan a ni a ti a, Melissa-in a thiannu a lo khap hial. Lori chuan engtin mah a chhang let lo va, lamna hmunah pheisanin Melissa pawh Tiffany lakah lungawi lo em em a, Khatia tih kher tur a ni hleinem, i rapthlak lutuk tiin a kalsan hmak. Hemi hnu hian bathroom ah Lori leh Melissa te an inhmu a, Lori chu a thiam ang tawka hnemin a make up a hman tir a, Lori'n confi takin bathroom chu chhuahsan. Lamna hmun a va pan ding nghal a, Tiffany hmaah tak va dingin Melissa a rawn chhuak ve a, Lori hnenah i chhe lo sawt alawm kha an ti vel a, Tiffany'n rawn ti buaiin he nu bulah hian eng ei tih ve a a ti a, Melissa nen an inhnial buai. Chutah Tiffany-in Melissa kawrah theituin a theh thawt a, Ka kawr fual a nih kha i hak, a la ti zui. Melissa-in a kalsan hnu chuan lorry hma takah Tiffany a ding a, DJ-in a hla play lo ti tawpin an inlam chhiak dawn e, a rawn ti a, hla hot tak a play zui. Lorry leh Tiffany te chu an theihtawp chhuahin an lam dun a, Taylor-a'n Lorry a lo melh char char. Zirlai ten an lo au phur zel a, Lorry duhtu pawh an pung sawt viauin a lang. Heti lai hian Melissa-in bathroom-ah a thawmhnaw thlak a lo tum a, a hnung lawkah chuan misual kha a lo ding reng tawh. A thil hmuh sual mai mai emaw tia a hawi let chiah chu a chal darah tak a lo sat siah mai. Prom King leh Queen vote hun a inṭan a, Tiffany leh Taylor te inhmuhin Tiffany-in a bialpa awm dan aṭang chuan a kianga awm nuam a ti tawh lo tih a hrethiam nghal. Eng thil nge sawi rawh, party hi nuam i ti vak lo em ni? a ti a, Taylor-a'n tawp rawh se, ka peih tawh lo tiin ṭhenna biahthu a hlan ta hmiah mai. Heti lai hian Megan-i ngaihṭha lo chu campus-ah lo tei kual reng a, prom queen candidate chho thawm a reh zel tih hriain midang a zawh kual lai chuan hoodie sen ha kha hallway-a a tlan phe zeuh a va hmu hman. Lamna hmunah Taylor-a'n lorry a lo pan a, Tiffany aia a thlan zawk thu tlang takin a hrilh a. Inhnaih taka awm dunin an infawh dawn lai tak chuan Megan a rawn lang hlawl. Lorry-in a hun lo lutuk tiin a thiannu chu hau a, Megan-in a thil hmuh leh hriat zawng zawng a hrilh vek a. Prom Queen candidate chho thah vek tum an awm tlatin ka hria, Tiffany nen chiah inhmel hmuh tur a awm tawh a, Fimkhur ang che, tiin hlauhthawn hmel takin a sawi. Mahse, Loreen-a thusawi chu a lo awihsak duh lo va, Megan a beidawng hle. Megan-in a kalsan hnu chuan Taylor-a'n Lori awm a nuam lo tih hriain hall atang chuan a chhuahpui a. Megan-i ngaih tha thei lo chu basement-ah a lo chhuk ve thung. Taylor-a'n Lori chu auditorium-ah hruai a, fawh vel an tum chuan Lori-in a lo hnial a, a mood a fuh vak tawh lo. Kalsan tumin Taylor-a'n a lo pawt ding a, kal lo tura an thlem vel lai chuan hoodie ha khan Taylor-a lu-ah a rawn vit thut a, Lori a che nasa hle. Auditorium chu a chhuahsan vat a, heti lai hian Megan-in Tiffany thiante ruang a zuk hmu a, ani pawh mangang taka che-in a tlan chhe ve nghal. Lori-in a thawm a lo hria a, basement-ah tlan thlaiin a thiannu nen an intawk hlawl. An thil tawn leh hriat te an sawi dun mawlh mawlh a, basement chhuahsan an tum laiin misual khan a lo kalh khum hman. An thian dun chuan chhuahna tur zawngin mangang takin an tlan kual a, hoodie sen ha kha a rawn lang hlawl. Lorry te chu pindan pakhatah an tlan lut a, an inkalh khum ta a ni. Thaw deuh hlawp hlawpin an school yearbook kha an hmu chhuak a, misualin a thah tawh te a chhinchhiah chu enin Lorry-in i sawi dik chiah a ni a ti a, a rin lo vangin Megan hnenah ngaihdam a dil. Chutah misual khan kawngkhar hreipuia rawn cheh chhiat a tum a, lorry ten ventilation an hmu hlauh. Chair a vaw chhiahin Megan lawn chhuak tur chuan a kut a tihhliam phah a, a chhuah hnu chuan misual kha a rawn la lut zui. Lorry-in darthlalang keh themin a darah a lo vit siah a, Megan-in a thiannu a lo pawt chhuak vat. Hall lam panin an tlan phei dun a, an principal in an prom queen thar lo puang mekin Lori hming a lam ri a, Tiffany rilru a na hle. Lori chu stage ah lawnin principal in crown a lo khum tir a, Lori chuan misual in prom queen candidates leh midang a thah dan mangang takin a hrilh a, mahse a thusawi an lo awisak lo. Chutah misual khan hall a rawn thleng ve chiah a, zirlai pahnih a that nghal hmiah. An tlan darh nghal hum hum a, misual chu stage ah lawnin an principal in lo dan a tum a, a ban a sah bun sak. Lorry a pan leh a, a chek hman tep tiin Megan in a rawn zuan thut a, a lo theh thal thuai. Chutah Lorry in misual chu a crown in a mitah tak a lo vit chiah a. A hmai kawr a hlip ta a ni. Tiffany pa an sar ni bawk Dan kha a lo ni reng a, an lo man bet vat. Tiffany-in a pa chu a pan hnai a, Nancy-in mittui parol teuh chungin engvanga tiang thil rapthlak tak hi ti nge nih a lo zawt a. Dan chuan, I tleirawl laia prom queen nih i chak zia ka hria a, Lallukhum i hloh hnuin tun thlengin i nunah nghawng nasa tak a nei a. Kan fanu hian i hnunga zui ka hloh vang a ti ka ni, tiin a sawi. Hemi hnu hian police an rawn thleng a, Dan chu an hruai nghal. Loreen Megan hnenah ngaihdam a dil leh a, a tan a hlut zia uar takin a sawi. Megan damdawi ina an hruai hnu chuan police in Nancy station a kal turin an ti a. Police ten Tiffany leh Lori te an va thlah ta a ni. Motor ah Tiffany-in Lori hnenah ngaihdam dilin an thlen hnu chuan amah chiah ina awm a hlauh thu sawiin a kianga awm rih turin Lori a sawm leh a, a lo hnial hran lo. Station ah Nancy-in a fanu a ngaihtuah em avangin haw a lo dil a, Police officer chuan a kaltir ve mai bawk. In a thlen hnu chuan chemte a hum ran a, lorry kha thah a tum a ni. Tiffany nen an lo muhil tawh a, thawm hriain lorry a harh deuh zawk. A va en nak chuan Nancy-in chemte nen a rawn pan chho va, Tiffany rawn harhin wardrobe-ah han biru dun vat. Tiffany chuan zawi tein a thiante thih dan kha a sawi vel a, chutah chemte a rawn phawrh chhuak thut a, lorry vih a tum ta mai. A lo indang hman hram a, pindan chu tlan chhuahsanin Nancy khan a lo la vit zui. Nancy chu a inpuang a, lorry pa nen tun hmaa an inngaihzawn thin thu sawiin i nu a thlan zawk avangin min then a, ka that ta nih kha a ti a, lorry chu thah ve nghal mai a tum. Mahse Tiffany-in keiman ka lo ti ang a ti a, chutah lorry-in na taka lo tlawh thutin Tiffany chu inchung atang chuan a tla a, an thing hun mawiah tak a zuk in thil tlang pawk mai. Lorry a tlan thla vat a, Nancy-in um zuiin inpuiah chuan a va um phak a, chemte humin a chang ran. Vih a tum lai chuan Loreen trophy la chhuak thutin Nancy lu ah na takin a hlap a, a thu deuh hnawk. Nancy chuan min pui rawh a ti ṭawk ṭawk a. Tiffany-in engtin mah chhang lovin thi turin a kalsan ta a ni.